hrim hrimin bazar te i kal a, pawisa pawh i nei mi? Pu, bazar kal nan hian pawisa hi a ngai len em? Kan vak kual chal chal a maw pu? Bat hi kan dil leh chal chal a, min lo bat dil duh tawk hi chu an awm ve zel. Pu Muana nau Pu Muana fapa upa bel ka ni a ka tia, min bat dil ve chal chal mai ni. Ka fapa i ni lo, ka fapa i ni miah lo. Mahse, keimah zawkin pa ang hian ka en bawk che sia. Min en avang khan ka fapa i ni lo. Ba neih chen tu te kha i zak lo ami? Chuti pa anga min sawi zel te phei chuan ka hming a i bat zel phei chuan ka tan buai thlakna tling dawn sin. Engtin nge ba nei chen tu te khan awm reng lai tih? Kei chu pu, ba hi ka eng to vak lo. Mi in min bat tir duh na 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 chuanin bat zel mai tur. Ba kan neih chuan keimahni chu kan rilru a hah lo a, min bat tirtu te hian rilru hah daih zawk pu. I va han zak lo ham ham tak e aw! I awm dan hi chhut ngun ve rawh. Mi awmpui zak lo tuk. Kum 2023 ah hian mi awmpui zawng zawng ah hian ba i la ngah ber. Ka ngah bel bik dawn a mi pu. Ka thianpa Thuama ka i sia em Pu Siama te awmpui pa kha. Hre lo, ka hre peih lo. Thuama pawh khan in va ngah ve nual a. Munga ka i tia em Pi Siam te te na awm kha. Ka hre peih lo chutiang. Munga pawh hian ba a ngah ve tho asin. Keimah chauh hi ba nei hi ka ni bik lo. Mi awmpui dang te pawh hian in maw pu ba hi an ngah ve nial nual tho. Mahni ba sut tiam tum lo. Mi banga vanga lo ngaih that ve em em ringawt. I bangah hi nakin a kan chhungkaw buaina tur a nih hi. Keimah tan buaina chu a ni miah lo.